còn ló một chiếc là về Hriati'n Anute Hriati'n ron poma vawiin chu hei khawp mai a Naute ron poma kan fanu Anute Hriati'n ken ron poma Anute Hriati'n hian nawi ron poma ni vawiin ni a hianin nawi ron poma fel khawp mai ani hi zong lai ni a ha khat 5.5 về là nhé tụi nó sản rồi 6 ตัวตาโอ้ที่เราที่นั่นกระทรวงชุนหลง bing bi bin อีกวัน 5.8 เอบิมดิวชอ5.5 5.5 เอก็